Emirates Stadium ah Manchester City in leng lut dawn a en chin ang aw eng nge boruak emm entu pawn tam e eee a nalh chei chei hle an in tum hnuhnun ber khan an in draw a tuna eng nge tuna an dawn ni en ang aw Manchester City hian 4-2-3-1 formation a rawn hmang a a hmasa berah Haaland a rawn dah a. Kovacic leh Silva an dah a Foden a laiah chuan Arsenal hian 4-3-3 formation an hmang a a laiah Saliba leh Gabriel an ding dun a Partey leh Rice leh Odegaard an ding a chuan a hmasa berah hian Martinelli leh Havertz leh Trossard in an nawr dawn a ni aw game start a umm Arsenal in chance an nei come on Odegaard a pet goal nghal a van goal van score mai em a va chuan assist a ni a a van pet tha em a kanji tih sual Arsenal in an then tih ila kan sawi sel kan sawi sual a awm lo e an ji tih sual liau liau a ni a cross tha khawp mai assist pui tak a ni Odegaard an chep tak kar a lo score a Arsenal chance an nei leh a goal emaw kan tia Martinelli lo offside hlauh mai. Arsenal nawr zel. Arsenal hian an ngam khawp mai a City hi City lamin nawr ve a aw foul a ni Arsenal lamin an nawr leh a goalkeeper in lo Ortega in lo dawng a. Let over luah mai City hian. City in an nawr a, ball awmzia awm lutuk lo, lo phet out hman hlauh mai. Awle. Savino hi a chak reuh riau mai a maw Steven nawr a a va save tha ve David Raya head Guardiol head lo save a ni save pui tak a ni a ti defender te chuan a va miss ho ang reng ve Kai Havertz a uiawm lutuk a seki. A chep ve tho a nih hi keeper leh player then awm ang a a van ui awm ngai aw khi chu umm he Odegaard nen kha chu foul mawle captain Odegaard hei hi Arsenal player tangkai lutuk nia la naupang bawk si. 22 vel ni ka hre tuna City an nawr a ball awmzia awm lo City an nawr awmzia awm lutuk lo va eh an cross lo lo Raya in lo khawih ber zeuh a van pawimawh em aw. David Raya khel tha khawp mai khi pawh safe tha lutuk a ni deflect awm a kha kha a lo safe a ni tunah half time first half zo a second half en leh thuai ang Odegaard pawh a tang khawp mai khi start leh ta a Arsenal nawr nghal mahse awmzia awm lo lutuk lo chuti an nawr ve leh. Stadium bul atang khan city hi khel thalh tuk tawh lo ni an chak ai an chak lo tam tawh zawk a ni stadium bul atang khan maw tunah hian table ah hian a goal Haaland hepa chu goal machine hi chu ni ve chiang a ni Savinho cross lo head lut zeuh mai a ni khi chu a har a ni keeper tan pawh. A hnai tawh si a, a hnai chawp chilh si a maw dan har lutuk tur a ni. Goal tha tak a ni. Tikhan uan uan maw? Uan uan a ni. City hi tunah hian table ah hian palina an awm a, Arsenal hi pahnihna an ni a, he game hi Arsenal tan hian a pawimawh leh zual kan tih theih awm e. Partey pet goal! Stones an lo deflect a, a van goal nalh em aw khi keeper tan a ngaihna awm lo Ortega tan Ortega pawh a che lo pui tak a ni Partey a a van score mawi a chhang let rang kher mai a Thomas Partey kawr pawimawh hi a rawn thum ve leh zauh thin nia Thomas Partey hi. Arsenal nawr zel a a van nalh em Luis-Kelly Luis-Kelly ball lut nalh lut tuk Rice an ball a pe a a ke vei a ke vei lamin ding lama an dah zauh a ding lam a van score nalh aw Luis-Kelly a khel pawh khel tha bawk a goal a score a a phu a ni goal score khi maw. A nalh a ni. Defender karah chep lutuk a a ke a rang hrim hrim a a score a ni Luis Kelly an lawmpui e. Arsenal nawr leh eee Martinelli goal chance a save tha khawp mai a Ortega in maw. Arsenal nawr zel Arsenal ngam tel tel mai second half chu. Arsenal tan maw tih mai tur a ni Arsenal nawr zel a khi Luis Kelly te hi tangkai a ni Arsenal nawr leh aw Havertz in a score ve ta a har a ni khi chu Martinelli a goal pek a ning ka hria an lat let zeuh a far post ah a score a van nalh aw kha chu a goal nalh tak a ni. Far post ah a van pui tak tih a ball a khi a in set dan khi a pui a ni kha chu keeper tan dan mai na awm lo hrim hrim Arsenal hian an ngam sawt hle mai an nawr zel mai khi Arsenal in Arsenal Arsenal an nawr leh tawh a nuai ri a van nal tak hi nau hi tha ka tih dawn tha dawn ka tih kha ball a thiam si a en ro tuna goal score te khi keeper tan tih ngaihna awm lo che lo hrim hrim keeper khi dah a hmun tak a hmun takah dah a van nalh em aw goal pui tak a ni. State hi an chin lawk ang aw. Arsenal shot hi Arsenal 12 nei a City in vawi sarih. Shot on target hi Arsenal in vawi sarih nei a City in vawi li. Position ah hian Arsenal 45 City 55. Pass ah hian zawhtum 11 Arsenal pass a City in zali 70. Accuracy ah hian 87% Arsenal in pass a City lampang hi 89 a ni falls hi 6 7 a ni a. Yellow card hi Arsenal vawi hnih maw City an hmu lo a red card hmuh an awm lo a offside vawi thum an nei a Arsenal in City lamin vawi khat corner hi Arsenal vawi nga an nei a City lam hian vawi hnih an nei bawk a ni.